tin Jerusalem khua an thlen dona Olive tlanga Bethphage le Bethany khokiang an thlenin azirtir te zinga mi pahni atira an hnena in mazon khua son vakalta ula tin in lu tirin sabeng tung no thlun tu ma la chuan ngai lo na in va mu mayang chu phel ula han kai ro u tin tu po in kha enga nge in ti anti cheu chuan lalpa in adu ani heta aronda ti le thuai ange ti ang cheu atia tin an kalta a kothera kongkhar pon lama sabeng tung no thlun an va hmuwa tin chu an phelta a tin chuta ding tu te emo chuan an hnena sabeng tung no kha enga ngein phel an tia tin an ni chuan Isua soyang tak khan an hnena an soya ti chuan an kal an phalta a tin sabeng tung no chu Isua hnena an ron kaya achunga chuan an puante an pha a ti chuan achunga achuang ta a tin mitam takin kalkonga chuan an puan an pha a midangin lovami chhol sa tin an pha boka tin ahmalama kaltele ahnung lama ron zui te chuan Hosana lai pam hinga local chu fakin omro se ram lo theng tu kan pa davida ram chu choi mo in omro se chung dong berakhian Hosana ti in an ava tin Jerusalem khua a pathian biak ina chuan avaluta tin engkim a envel zo chuan tlai lampo alo ni ta a achuaka somle pahni tenen Bethania an kalta a tin atuka chuan Bethany atanga achua hnu in aril lo tram ta a tin theipui kung na nei hlataka ahan hmuwa ara kamuda lomo ti in avakala tin avathlen chuanin ahna chau lo chu engma amulawa theipui ra hun anilo renga ti chuan isuan thingchu abia a tu na china kum khua in ilaka tu man ra e to su se atia azirtir ho te chuan chu an hria a tin Jerusalem khua chu an thlenga pathian biak ina chuan avaluta biak ina englo zuar tu te le leitu te chu a hnot chuak ta a tang ka thleng tu ho do kan te le thu ro zuar ho thut pha te po chu anam thuk sak boka tin pathian biak ina chuan tu ma in bungrua an ken tlang a phal talo boka tin an hnena chuan ka in chu nam tin tan tong trai na in an ti ang ti ziak ani lovem ni nang ni ero chuan suam mang te pu ka in siam zok hi ti in azirtir ta a tin pui thiam lal tele le khaziak tu te chuan chu an hria a ama an hlawa wangin ati boral na turzia an zonga mi pui zong chuan azirtir na chu mak an ti hle si a tin tlai lam apianga khopuya ta chu akal chuak thina tin zinga an kalpa in theipui kung chu azung thlenga thizo vekin an hmuta a ti chuan peteran alo hra chuak le a hnena chuan Rabbi ente theipui kung an chia ilo kha athi zo ta atia tin isuan an hnena pathian ring ra u ti tak mevin ka hril a cheu tu po
he tlang hne na hian lo in son la tuifin riata lo in pai ro tia aril ru ring hlel lova a sei chu a lo thleng nge yang ti ring apiang in an soi ang apiang chu an hmu ang chu wangin ka ti a cheu engkim in tong traya in dil apiang chu mutoa in ngai ula ti chuan in hmu ang tin tong traya in din hun apiang in tu chunga po thupoi eng emo in nei chuan ngai dam ro u in pa vanami po in bo chiat na te chu angai dam thei na tur cheu in atia achanga tin Jerusalem khuwa chu an thleng le a tin Pathian biak ina a len lain puithiam lal hote le khaziak tu hote upa hote chu a hnena an lo kala a hnena chuan tu thuin nge heng thil hi iti heng thil hi ti turin tuin nge thu pe che an tia tin isuan an hnena keipo in thukam khat ka zot ve ang cheu mi chang ula ti chuan tu thu in nge heng thil hi ka ti ka hrilang cheu Johana baptisma kha vanami thu nge mi hring thu mi chang ra u atia tin an in ngai tua vanami thu kan ti chuan enga nge a thu in oi lo le min ti si anga mi hring thu kan ti emo chu niang an tia nima sela mi pui chu an hlawa mi zong in Johana chu zol nei tak taka an ruat hlom sia ti chuan Isua an changa kan shalo an tia tin Isuan an hnena keipo in tu thu in nge heng thil hi ka ti ka hrilbik lawang cheu atia